mahse beratan chuan clip kan ronda mahse ber hi ngun takin in lo ngai thachuak photanga ngai thachuak lo chuan thuthlukna lo siam ngal mai lo turin kan ron ngen masa che ani task force soite ang thil him deuh hi lo thleng don lo sin chia ve mai ro ring vak lovin ka shrilang che task force roi tu chen khat hian hipui len to lo nuwa po lapoi mo riawa in hriat na an nei zui don task force han thia mai te hi an ui khat don tuna tangin chu tiang deuh chu hmuhdan lo nui su ania lom ngo tak taka a thuk zokin isoite ang khovel puma mizote anga local task force manga hipui do lo tlingram hi tunge khoi lai veng bi ka ema chuan an lo ve maithei kan soi chu aram le nampum chungchang ani zo na thla kemo chin lung chuak kan na zonga chuan all some deuh main task force kan in din mai ani chu he nama thil lu hin in ke chuan ka ria kan thil ti hi world record atling mai thesin zirbing tham thil ro pui ani awangin scholar tan kan hridai theuna records le data hi loda thateu mizo phd tam tak siam tu la ni thei don tlat tuna ho kan ti mai thei mahse la hludon chu wangin ziak ngeiin kan record noi te anga kan ngai te kha lo vong uluk teu ala hludon ania ole ama soi han ngai thak tlon kha chuanin achiangin afia tok ema han huat tur ni in a hriat lawa ni ma selangin la hriatfiah du lo la hriatfiah thei reng lo huat tur la mutral te tan tuna chipchiarin kan lu chil lang task force soite ang thil him deuh hi lo thleng don lo sin chia ve mai ro ring vak lovin ka shrilang che task force roi tu chen khat hian hipui len to lo nuwa po lapoi mo riawa in hriat na an nei zui don task force han thia mai te hi an ui khat don tuna tangin chu tiang deuh chu hmuhdan lo nui su ania lom ole khalai chin kha ron viral vak mai kha ania a chumbungin akim lo le maya a top thleng kha in lo ngai thlaiam clip mahse bera ron da lan kha fulin ti chuanin khata khanin kami kha ron viral ta lai tak kha ni ama sengin keini chuan kan hmuhdan chuanin pu Vanneihtluangakha annui ani fiam thu aron tho lok ni akan ngai ba ke ni chuan fiam thu ti takin aron soi ni akan ngaya kan hmuhdan chuanin han huat em tur khalai clip te chau khala po ni la omin kan hrelo ni ni ma selangin mitam takin an lo ngai huat tak sia chuanin kan han bi chiang ve du kha ani a ti chuan kan wangai thla thale ngata ke ni point ti chuan fulin kan non da an ni pon ti khan in ngai thla chiang ta a enge in hmu chu le ti kha in ril ruwa lo ngai to ave ulangin kan du a ti chuanin khami a soina la ya po khanin dik taka soi chuan khatiang chi kha ve thei tura ngai chu ani a le ke ni pon kan thewang takin han ngai to la chuanin veng tina khanin kan lo nei fur mai thai ni khatiang mi kha mahse khatiang mi kha an suale an thalowe midik lo an ni e ti na po ani chuang lo wa pu Vanneihtluang pon an thalowe an dik lowe po ati chuang lo ani chu wang chuanin khang mi zong te kha an lo ve ani mai khatiang ang chi mihring akha ko ran tina te veng tina te vc area tina hianin kan nei veka khotina kan nei veka ni ti kha kan hriat tlan kha a tha hrim bok ani ngo tak taka a thuk zokin isoite ang khovel puma mizote anga local task force manga hipui do lo tlingram hi tunge khoi lai veng bi ka ema chuan an lo ve maithei khata khanin in lo ngai thla chiang lem abultan na khanin tak taka khovel puma mizote anga local task force manga hipui do ne hi tunge ti in a soi suak hialani ni chuanin task force te kha a chuang ani task force hi a chuanga a ro pui ati ani ta chi khanin khovel khoi vai veng emaw chuanin le an lo ve mai thei ti chau ani a chu wang chuanin an ve po a ring me ulo ani chuanin chuang chuan hetla ya task force kan nei thei kha a ro pui ati a lom ti a soina ani heta chi hianin kan ngai thla a kan hreveka mihring ngai to ana mang pa ngai tan chuanin han hriat thiam lo tur omin ka hrelo khatlaya thu soya kha chuanin kan soi chu aram le nampum chungchang ani
zo na thla ke mo chin lung chuak kan om na zong zonga chuan all sam teu main task force kan in din mai ani chu he nama thil lu om hin in ke chuan ka ria khoila ya mo all sam taka task force kan din maithei kha ani chuan in hlu atia ropui atia a chuang em zo kani ti a chiang em me khatlai khan hetlai chin te kha kan en thleng lawa a viral toite lai kha kan boi pui kan khela kan soi sela kan au chua pui ni mai khan ka ria ge chuan in a tha ka ti lo tak set zeta mi thu soite mi thu ziak te atlon tlinga ngai tha a chiar si lawa hetianga a toite te lai kan vor dar vak thin hianin boina atipun run ani ti kha chiang takin heta hian alang ani kan thil ti hi world record atling mai thesin zirbing tham thil ro pui ani awangin scholar tan kan hridai thengna records le data hi loda thateu mizo phd tam tak siam tu la ni thei don tlat tuna ho kan ti mai thei mahse la hludon chuwangin ziak ngeiin kan record noi te anga kan ngai te kha lo vong uluk teu ala hludon ania atop na khanin Vanneihtluanga chuanin ropui atia hlu ati lutuk na lama khanin world record hial ani thei aring hial ani kha chuwang chuanin han ngai huat em tur kha om lawa a choi moya a chuang em zo ka task force kha angai hlu in a sa em a chuang ani ti kha chiang em a zirbing mi te na scholar te pona phd nei thei na hial tur khopa angai ani chuanin a hlu ati tak seta kha khangun takin lo ngai thavele ulangin katlai bik te kha mithiam tam tak in lo la chuak anga zirlai te kha khangun takin lo ngai thla tu na task force te po le khotlang hruai tu te pon ziak nge ya da that adu na kha a hlu ka ti ke po in kha lo som sak ram ilangin in pek na te a hlua a ro pui tak set zeta chuwang chuanin ziak nge ya fel fai taka da that kha a ro puin nakin thlenga kan la soi du tur le thang thar lo om sel tur te pona an la ron chuan tur ani ti in kan han comment vele ange atop na kha ole ti chuanin atop peratan chuanin hei tunang lain open letter te kan tia Vanneihtluanga'n po open letter kha anon thon ani a Facebook kaltang khanin chiang em in anon ziak du amaya chiar fe tham kha ani a ti chuanin social media vela Vanneihtluanga thu soi engemaw lai ron kat chuaka huat tur lai ron zong tu tele thu post ron siam tu te kha tun huna hianin he thili in lo ngai thave ani chuanin hei lo ria ula kan duwa ke ni chuanin zana chang in ria ni chuanin in zak tura kan ngaya mi pa ngai in ni chuanin huat tur a om lo zia kha a chiang em mai ani a thu soi kha atlon tlingin lo ngai thla ula ti chuanin a chiang em ang ti kha kanon cha du chewa in za om khop mai Vanneihtluanga pualin open message toite nu chia ve kan tua chemical tang hianin kapu kan chuang cha kan ngai sang cha I hlu ani Mizoram mi pui te tan le ram le nam tan hianin nang ang hi mi tam tak ron chuak zel selangin tuna po hianin dik taka soi chuanin nang ma ang hlir hi zarual te ron omse kan du ge ni chuanin ngai tuana isenga ruwa man na thar I ron ti chuaka rem ruat na thatak tak I ron nei thin ti kan thria tuna zom lani lo ma selengin nakina chuan tu ten amo thang thar lo thang le zel ten zom hun an la ron neyang mi tam tak an la ron chuak don chung mi te chuanin ngeidan thazok nei theinan an la ron mang nge yang ti hi kan ringa kan be sei thlata I thu cha thatak tak te hi kan ram kan nam ta na ro tling ani ti kan hriat chian em awang hianin I hlu kan ti a I ngai tuana sen ang hi ke ni chuan kan seng ve theilo mi thiam kan ni velowa ram mangai in ti in thanem ngai ve viau thin mai la kan thiam na in aphak miu lo awangin I ngai tuana ang hi kan thleng phak ve theilo ni kan ai oa dinga au chuak ini ti kan ria a dam rengla kan ram le nam tan hian sul nu he ai tam hi ron nu chia zel la kan du a I hrisel na lo uluk langin I ngai tuana te I sorbing zel theinan du sakna kan hlan che a ngai tuana thar thatak tak I ron chop chu zel theina turin pathianin vengin ompui tlat charo se khovela hianin mitha an om chuan mithalo an om ve bok thina mi fel an oma mi fel lo po an oma mi che fel thlor an oma mi che fel lem lo te po an om bok ani chu ang zong song om khom chu kan ni a tuna hianin task force zinga po khoya mo chuanin mol pho tak tak a om te po an om ve ani nima selingin task force zong song kha an tropa an suala an thalawa an over ani lo mi tlem te an ni kha ang chi kha chuwang chong ke ma ni ngei po hi tuna hian chiang taka soi kan du chu
task force ho hi omlo se chuanin tuna hianin ri hi kan kai ve to ngeiin ka ring hialani task force in pek na thuk zia le ro pui zia hi mitam tak hianin kan hriatfiah lowa social na tam tak hi social media vela mu tur atam em maya task force te dem na thu hi nima selengin ke ni chuanin kan dem phal lo cheu in nangma ni zara tu nang din mun hi la thleng ve mai chau kan ni ti hi kan in chiang em maya za na chi bai kan buk chewa kan chuang cheu ni in tan zan re a om thei lova jing throl a om thei hekalo atul ani chuanin in chuak maya in chunga po tom im thei lovin kholaya in waka ha takin in thoka duty reng in hun in mangrala veng then khata phe chuanin chome te aron thleng khom tuk tuka khatiang lo boi pui ringot po na atlin zia kan hriat thiam pui cheu in ha zia le in thorim zia hi kan hria tuna hian a hlok na ke ni chuan kan tel meka in a lo om chungin le in chung luma tangin ya hlok na kan lo tel ani in thorim na ra hi a chuan om kan ti tak set seta mitam takin soisel thin cheu ma selangin zam lovin kal zel ula in lama kan tanga in tan kan lo tong trai reng thin ni ti kha milo hriat sak don nia pathianin vengin om pui tlat cheu sela zoram hun sang task force member zong songte pathianin vengin om pui tlat cheu selangin in thorim na le in pek na zong songte hi pathianin ale tam takin malsom na in vu let cheu ro se ti in du sakna kan hlan cheu ani ale thir tu zong songte khati zong kha kanon ti thei chu ni selangin in ngaidan ati dang lam pha em kan hrelowa mi thu soi engemolai toite khat chuaka kan in vordar saka kan in dem vak mai thin hi sim a hun to a I sim thawang u ti kha kan han in cha non mol ani e thudik hi ding chang zel ro se in zawai chunga lom thu kan soi mole